Ramhlun North pa ti by John namte sangha zakwa somriat kumvela khan chite luilu lama khuan lo kan nei vea chua chhong ania wangin ariapo kanam thin hle renga tum khat chu sipai polin to torot an ham don an tia chu hun thalel ni mo kanu le ka farnu te chu cholni mang torin inrin ni a chon min ho san ta cholni lo thlen chuan kor thang lama chuan chakai ilo fashan te man turom takin tin lomong lama chuan tui thol nen chuan ka chhukta heti lai hian chonhu thlang chu a herma to ome ka thleng thata chu rinain kalung pho piang maya chon chakai chu an lo kai thale zela ka tuyum po chu keng ta zel lo chuan ka data luidung chu ka zo ta zela kaman zel mai boxia kakal thui ta viau ni turani khuwa chu athim don tarwai mai arem zonga pianga tol tha kani boka kalet le tur chu ka bo ti ta der mai khuwa la chu athima cha chu hani ta mai sia engla engma ka nei silo ka kalna nia ka hriat ang chuan kapong kal le ta chiam maya thui fe ka kal chuan khuwa chuan min thim nan ta ma se ka ba ne siamin ka ma na deuh taka chuan chakai khor kal om tak me chher chi ka hmuwa ka panding tanal nala anbul ka thlen chuan kaum dan te ka hrila nula le tlangwal fel to tak rual anni chuan ka tui dana bul thleng chuan min hruai kira ka lo bona sa hle ni turani ale join voi tam kan kal nge ka tui dana kan thlen chuan an me chher chu min pe a me chher tur dang an nei thule me tal pon ken thu min hrila chuti na chuti in an me chher po chu kalak sakta ni tui thol nen chuan thlam lampan chuan ka chhota thlam ka thlen chuan ni chu han chhona han kuk deuh rai chu kan tum te lun nen eng pakhat ma ka hmulo mai po ni lo win khaw chher ram tak nial po ka hrezui lo eng mi po ni se khami jana kami ton te chunga khan lom thu hril hi kala cha ka rengani ti na soi andam lo men puina chiat khum bai mp a atong tu soyangin he pitar dam lo zet hi chuan chanchin hi nga ve chiang ani then khat soidana phe chuan zanreya hian amutna khomatang na lo tho chuaka thenom khoweng te tloin anran hul ar le wokte ati thai kwalin anrak chel chul thin te hantia ma se chungem em chu ni rinom lo achan chu ani dam lo thi trep to amut reilu tuka wanga bet sor anung jang thla po pan cheluai to chu zanreya thoa kholai len tho chu om hau lawang le ma se I han ti du ate ang a thi don ma zan ni chu an kom thlang huan mong romuna atrap tho man thet maya chulai romun bul naya chumi te chuan azan khatna chuan zandar so pani rik don vela lung chedewa trap ni om tak hian thria ma se zote hur rama an ngai maya are vak lo bok nen a hun ngai a chuan tu zana chuan ron trap le ta chumi zana po chuan zote hur rama an ngai thowa sairo kherten an han per hial thina in nei tu pa nu pitar ve tho chuan azan zun chuak lo tho chuan lo hre ve in ngoi te u chu trap thom chu zote rol ani lo kan kom chhaknu nge ani hati ta ka chuan aruk takin an hlau hlom khop maya are vak lova a thom chu are ve le mai boka sairo khera an perawang te po chu ni miang soi neu le ti thang ve lam ai chuan khamizana thilo thlen dan lama khan I han lu dai te ang zanri ei khama chuan kan kom chhakpa min hrilangin chu pitar dam lo chu azwal deuh wangin leng chuak hlalowa tlangwal pahnih thumin men pui turamin ti angin kan thian thum chuan mundanga nula rim lo chuan dam lo ina chuan kanom ve chat maya hemizan hian karen kha kan nei lo le ngala ni puilai ti taka khuwa chu alum hrip mai le ngal zandar kwa vel bora chuan in leng zual pui chu an ho to hlom ma se keini thian thum chu engemo om takte in walu paten haria pui turamin ti angin an chuat da pa chuan table lamp eng hnoya chuan playing card chu kan khel mai maya anin chu alen vak lo ba ka manlai ve takhala niya kan piakil lama chuan dam lo khum chu oma
ani chu ta chuan akelam kan deuh au chung hian amu ani damlo chung te po an chaw tlang ve deuh to bok nen le keini tlangwal pathum the tho kanom ve wang te po chuan an thla te po chu amuang deuh ani ang chu an mu hil to nge ni an re deuh rai maya keini thian ho po chu thom dim tak chuan zial zu chungin an chuata chuan kan tlozal hlom eng kan ti thim chuang lowa khualum nen chhunlama na kan lo thokha deuh bok nen eng tiklai hian nge kalo muthil ka hremi lowa kalo ching sek ni turani zandar eng zat nge ti po hriat lawa chuan ka thian pakhat jok chu ring mang kheng hin ron rak thut maya kei po chu chople chilin ka har ngal kan han juang tho deuh zuka enge ni ta kan han ti chuan kan thian pa chuan kamang lama thil thalo kalo mulo mole tin za mel takhin lo soya chutia tlangwala pumpa a han rak ta ka chuan dam lo chung te po chu an lo har hlom keini po chu ho to ro hei zan lai ni to a engem kan ti lawang naktuk na thote ngai om sia tin min thrila han ho chu kan hre viau mai ma se kan thian pa au chuak bera chuan engma kan soi ma chuan nie enge min ti lawang naktuka kan vokin chuat thla ka ngai sia ti ro I trin to mayangu hoi hom deuh hian lo tia zui lo chi po chu ni tabi khek lo le chhun lama ei chop zonga in hlo fa ve mai kha kan ni box sia ti chuan mani in lampan theu chuan kan ho ta ni atu jing khowa don haya chuan kan dam lo men pui po chu a pe lo ve tange nge a kan thian ala kha kan la mule mi lowa chhuna thlan lai na chuan a phal dewa kanin muwa chuta chuan thilom dan chu heti hian a soita ni zan khan kalo ching seka kalo chin sek lai chuan kamong hi thlin ron chem heu ang hian aron tho hiau maya ka juk en thak nak chuan thil phe voi mai hi ka muwa a phet na lama chuan rangmang khengin ka han hui phei ve ngala kan dam lo men pui khom lama chuan a topa hlau po kala hlau chuang lo ma se dam lo pitari ka han mel chi mai chu ani chuan khoma mu chung chuan min lo then khum tho mai ni chu khata zet kha chuan ka hlau lu to kha karak tawakani ti na soi ram huain kan thian pa khoi tun ma deuh kha chuan thingtlang lama hi chuan khopuya anwar deuh le lar deuh te hi khopuina an sim hnuwa hian kan war ve le hle thina ni kha entinan beatbox hanti te kha thingtlangna kan war ve hle kha chuan khopui lama chuan an lo ti pe meu to lowa hetiang chi hian aizol lama setani kala rem no kumni thumaliam nuwa khan kan khuwa hi chuna lar ve le chawa keipo hi awar pol takle a ho tu ta jinga mi kani thina khopui lama khan engangin nge anin thoya engangin ngen chet kha kan threwe lem lowa keini khuwa hi chuan arte kan phila kan kho hai sikul huana hian engtin tinemo kanin thoi ve mi azela thilsual lampang ani boka member po kan pung chakviau mai soito angin arte kan phila baka engran ranemo kan man khoma arong theyang berin kan thadve mi azela hunakal ve zela kan pol po somdon kan ling ve ta zantin mai chuan kan kho hai sikul huana chuan kanin mukhoma engtin nge setana biak tur ti po kan thre chuang lo engkim mai kha pa ta khan kan ti ve mi azela ma se amak ve khop mai hetia kan hanti ta ka khachuan kan ril ru khan thisen kha angam chakviau maya tin kan jinga rau po ngai san deuh mai kan neya chu samuela ani samuela hian kan arman khom sa te hi eng thu thuai mo chamin amit te hi tipol der thina an ngong te hi a thuai chhum le mi azela ani hi chu a che omang thiam boka aza po kan za viau mai tum khat chu samuela chuan kabula chuan ke chu setanan min khoito setanen kanin be thei to atia zep ni lawa chuan ka oi ngai lo hetia pol kan din ve chan po tlerol chuak hlot kan nia sual ti kan chak wang hrim kha nia setana hi biak thei ni tak kan
kan rin wang lam kha ni hau lowa Samuel abula chuan kawai lo thu chu ka soya ani chuan zana i hrema yanga tia kawai lo boka zan chu ron thleng thuai thuai se ka ti viau mai zan lo nia choi kham hlima chuan kan kho ha sikul huan chu kan pan ngal wata ka han thlen hi chuan kan lau te chuan mei chu an lo nun to broiler kezi ni om vel pahni hi an lo nei ran to maya Samuel ati lo chu kan kim vek to ni Zandar Sarivera chuan Samuel a chu ron thlenga kordum fual zet mai hi ron ha asam chu chunglama arabar hi na tron wa mai bok amit te chu aron noidum wak maya a in cheidan satanic mel tuk chu kan lom hle maya kan nui po zani aron thlen chuan tuma lo nui su hatia broiler pakhat chu la thu eng mo chuan cham vela broiler ngong chu apot chok zok maya alu lampang chu sang deuh hleka an kenga a ngonga tanga a thisen ron chuak chu alo in tamai ni chu mai chu du tok lovin a tak lampang chu a khai letling ve le a thi chu a in le ta a in zo chuan in zawai khan dot ve vek ro ti pa chuan aron ken kwal chu arwal ngala ma se tu ma chuan satanic ni chu kan lo qualify ve ozong lovani in chu soilo kan uak tuara chu thilawang chuan chople chil chuan kan bol chu kan ban san ta deuh vek mai ni ke ngei point ka ban sana midang zong chu an ho ngal ho pa chuan an uak tuara ke po chuan ho ve mai chu ka tum to ma se Samuel a chuan nang chu la ho su min puiro atia Samuel a chuan arladam zok chomana mea chuan man betin ama kut ngi mai chuan broiler chu rota chu zet chu makti takkani Samuel a chuan engemaw zong biak chu anei ve ti chu ka chiang ta viau maya broiler ama kut nge ya ro lai chuan purawate chung chu anar bo zong chuan ron kal kuala mei engan mu chuan rang takin ron tlan ngal keipo chu ka tlan che ngala kan thlang dewa then kunga chuan kalona lau thona pakhat ma chu keipo chuan kan nei lem lo ka thin phu po chu arang hau lowa karin dan chuan arong taka kan lo chet na khan lo om po ngaya min nei tirani chu karing bera kom na tang chuan purawale afa te pathum ron tlan chu chiang tak chuan ka mu thei Samuel a chu meibula chuna ding renga purawate chung chuan an mu hau lo ni turani akiang lok loka te chuan an kal kuala an mu hau lo wani chu kalona thingkung te chu an ron chhun kuala ma se zan thil nganga nia min mulo nge bedong tak chuan an let leya purawaten let nuwa chuan Samuel a chu kein renga komreng chi nia ka ngai talo tin fiam thua kan thil ti chuan zoi muangin keimania chuan thil thalo chu asiam ti chu ka hre chiang ta viau mai bok sim mak chu ka tum to atu ka khuwa war chuan tlang lama hian ka han kal leya Samuel an mulo kha amakati ma wang chuan eng thil dang ma ka ngai tu theilowa adin na chuan ka dinga purawa din na lam chu ka hoya mu lo chi ni lo in khoi phak renga hnaiani purawa te chuan an lam hnai takani anga an mulo der nge niang le Samuel a thil plan jok ti te chu ka ngai tu neu maya ma se ka hoi kwal vel lai chuan ka biruk na thingkung lam chu ka hoi thla purawate tan chuan mulo chi reng ka ni lo ti chu ka hre chiang ta viau mai purawate nen hian in lai china hnai vai kan nei hau lowa kan nei lo chu thu hran ni se contract chung changa apa le kapa hi anin ti boi bok nen ke kha chu min mulo der don lo ti chu ka chiang viau maya hemi tuma kan ria chhuat tak chu ke po kha min mu thei hau lowa Samuel a po kha ano mu thei hau lo ti hi ni anua purawa fapa zawa soile dana po an tlan chilai po kan mulo an bo to pati ringot mai ni khati khan simlo khan local zel taila setana hian min thunun thei tak tak karing hialani hetatang hian setana hi abiak thei tak tak karing bok tu ti hriat lovin me lo chem thin tun rum chu holam deuh keima ton ve nge hi kan zep tel ve mai te ang han hlo le han rap thlak lam kha chu ani lo ti mi lo hria sak ula
nikum hasa vel tang khan kan kho thalai then khat hian games khel hin war hle maya game tlang kan ti maya hian an khel thina me an chema a hnu dewa phei chuan thingpui telumin an war ve hle maya a thlang maya sikul dai theuna le a thenom hnai waya mimal thing tuaruk sak chu an ching chho tana tleirol le tlangwal engemaw zatin zantin mai mi thing le sikul hungna vel an lak ta ka chuan reilowa khotlang ta hnuk saka an chang thuaya huachap lam le khotlang ti na chuan an nin zia chu an soi ta fo maya ma se games zona chuan an uaina hle to maya an sim thei tlatlo baka helai kem tlang hi signal hi thate ma wangin an tilui zela atopa chuan vcn lekha ten pe a kaushan le chung kwa thlenga na taka anin zil nuwa chuan an sim ve ta ni kanin hi tlang bullok omania an thom te hi kan threna sa thei hle maya games khel ho hi ka thian tha ten nia kan thingan rulai po hi ka hre fo thin ma se ka soi du ngai lem lo hetia kaushan le khotlang ina an han khap nuwa hian kar khat tha chu tlanga po hian mei hi anungai to lowa thom po ngai ho lowa ma se zan khat chu dar som pani vela chuan pona jun ram thiarin ka kala ka chuak chuan tlanga meilo in chem le mi pakhatin lo ai chu ka han muta thom chu engma anei lo wang chuan zuroi satlia ni mai chu ka ring kamut san le maya ma se makdeu men heta tang hian zun chuak chuan zan reya hian min thing ta fo maya hetia zanli nga lai ka thopo hian meilowin chem le mi pakhat lo om chu ka han muzi a thina chu pa la chu makdeu mai hian ka mu masak ber zana adinang chi khan zantin mai chuna lo ding thina reideu hlek ka thlir po hian om dan chu thak ngai mi lowa kamirin hlelte chu an ni le ni lo ka zot kuala ma se tu ma chuan kan yan ti hau lowa zan khat chu fia ka tumta dar som pakhat vela chun tlanga chuan ka thuran to thom chu ka ngai chang renga reivak lo thom ngai changa ka om lai chuan kho chung lam ni lo ram hnoi lama tang chuan mi pakhat hi ron chuaka thing om mang lo chu aron chem al ta mai le rei tok phang kaina kain lai hian hoi khat po thing hi tu bel hau lowa ma se khoen rual chuan in thiar pi hlima ain thiar pi hlim nuwa chuan a mei chem na lam chu ka pana engma thil dang lam po ka mulem lo kha pa kha kan khomi chu ni hau lowa thange nianga khodang mi ron tlan bo jok ni don ni engpo ni se a che dan kha chu a cheram huai ve khop mai ka thla ma sang tuna ka thuran soi tur hi puro lo ma thil thana niya an khuero soilang kherlo turamin diwa wangin karon ta lang lo mayanga aton kum hi kum sang ni pahni kum kha niya kan khua chuan kan khorama pu athalai ber bole thlai hrim hrimena an ngei lai mun ber mai mong mol ram chu an threya helai ram nei to hi chuan kum danga lo nei zau pe lem lo poin lo hi an wat ve du ai zela ke hi pa mei ka ni pialama katha hi mi padang te angina thalowa deilia hanin hlodon po hian ka hnong fo maya katha chaklo je hi hrein aram ria hi ka war le thina jingkar tanga ka buna thim rak thleng kan bun chuan lang tho za chu ka thok ve thowang ti hi ka thupui chu ni deuh top mai mongmol rama hian mawa tam hleya thingpa ngai chu wa tura me lowa lowa tangin kariak cho lowa kalo hi afal bi ka omani lo nain mi ria lo lai po karia thinna hania wangina re aru thina engtik thla tak nge chu ka chiang talo nain boin thingbul chu an hlia tran ti vela chuan lo tho chu ka tul ta viau maya kan khopa zamanaram wak chu acha suala khama atla hlum hlo maya lo tho tu lai ngang ni ma se ni thum lai chu na chu ka thul phani ale lama zamana hi sarthi lo ni nen hetinga arwang te kan han thlak zawa oimen hatlang kan han nei le hi chuan akhua chuan kan tul hleya soi to angin sarthi ni mi awangin a hlim chhona chuan haram riak ngam po anom lowa kero poitu e kan nei lo wang chuan
chongi ai chuan ram riang nge chu ngai ta sia kariak lut le ta ni lo chu alo len to ba ka arwa chu tla cholowa lo thlo chu sot lo takani karialu ni tlai lama chuan ruwa bo hok chu aron buwa atame ma wang chuan do chi ni hek lo le ui tak chung chuan thlam lam chu ka pan ta ni eng mote ka tia zan ria ka bar fel hi chuan khuwa chu athim chiang viau to chuti ro le ro chuan ruwa bo hok zual pui po chu alo re to thung mut mai tuma kain buat sai lai chuan ka thlam bang dap kara light eng ka thlam lam panaron kal chu ka han muwa tunge mo tunang zana te tin kongka chu ka honga chutia ka kongka kan hon chuan engma chu ka han mulo ma se kongka khar le ka tuma ka taksa chuan thlam chhunga lut to thlam kongka po azad ve ai tam ma chu ka son khar to ang tia chuan ka thlam kongka ka son kharna ka kut dinglam ngei mai chu kut hit vervor mai hian aron manta adai duk thei rang tak chuan thlam kongka thanglama chuan ka dak ngala ma se engma chu ka mulowa kamit chuan engma chu ka mulo na in karil ruwe ro chuan engemaw tak chu om chu ka ringa thlam kongka chu thataka kharin in ring tak chuan ka muzuya thlam le vela thil han direct chu ka hre thei viau mai bok thli chu navak lo chuan a thowa chu thli thaw chuan thlam chunga mai an jam thlam aron uai thla ara kutum tiat vel to tur le a hna then khat a han chem che ken her zonga ka juk sir mu le thu thin te chuan min ti phuzok zok thei ani tun hnuwa ka ngai tu le thian heti lai vel hian ka hlau lu ta wang hian ka che thei lo chu ani ber zok to in ka in hria lauru ang reng taka kaum lai chuan thlam chung chu aron ri rak rak mai le muang chang chuan thlam aron uai thla mai an kung le ra chu thlam chunga chuan ein hnuk tol tariai re mai thliti chu ni theilo ti chu chiang takani ma se ka hlau ema wang chuan ka che thei hau lowa ka thlam rangwa ka delna a mor ve ve a nanga ka tron chu a in phel le ta amai in phel satlia ni lo ti hria tak hian kutin aron phel lai chu ka han hmuwa thlam chu tlan chhuwa san chu ka chak viau na in ka thei miau si lo wale thok le khata thlina fashan lo chuan ka thlam chu aron hok ta phong mai le chuta za chuan ka theina zong zong ka ding chuak zok maya ka ding chuak chuan lomong lampana zamana tlan liam chu ka zuk muta ni a mel chu mulo maila a tlan liam tur taksa khan zamana nge ni ti chu ka chiang viau maya a taksa a te tang anga phek tang mai le a tu khum pon dana khan ka chiang viau ani zamana a tlan liam hnuwa hian khonma chuan ka honga aruk chuan tu ma mulo chuan kanina chuan ka luta kanu chuan ka ho chan chu min zor na sa viau na in a chan dik takero ka soi du lem lo atuk laya chuan a zana zanin ina ka ho ti le khatiang ang lek thlin ka thlama la ti an hriat chuan engemaw zong ka tong nge ni ti chu an hre thiam hloma hriat chian tuma min zo te ro anom lem lo hemi tuma ka thiltawn zat hi chu arap omin amak ve khop mai heta tang hian aram ria hi ka sima mi thian om reng reng te hian hlau ruk na riau hi ka nei ta zela tin sar thian om ngat phei chuan in hi ka chhuwa san ngai mang lo wani zamana thlaina min tlo wang ve kha ni